Welcome to Soul Land World from the Zo Cosmic YouTube channel. Episode ma sa top lama khanin Juzi Sun Moon Empire laram chuan Heavenly Soul Empire laram Tianling City chu nein chan thalam anlo changmeka heti lai hian Yuho pon Mermaid Princess Lia a soul spirit a trantirin an thil ti tumber anlo hlotling ve chia a hnu rei vaklawa chuan an chuak zui ngal bok heti mek lai hian ji jiu chen le zio zio te po in bei turin anlo in ma chon mek ani kha senior ji jiu chen le zio zio te chu in bei tur chuan ani ma chon rana chuta senior ji chuan zio zio chu zu bein zio zio pon a soring palina chu alo mang chutia alo beina chu ji jiu chen pon lo vei darin a soyang nge ngein zio zio chu atiat pui bei deuh pop popa ma se chu alo beina chu zio zio pon a soul ceiling cauldron mang chuan alo bei ve chutia anin bei lai chu chai to pon thodep dep chuan alo en chuta senior ji jiu chen chuan zio zio chu a chem manga ron vein ma se zio zio chuan a cauldron mang chuan alo dang chu vele zio zio chuan a flute skills phoenix summoning flutes chu aron mang chu thil chuan ji jiu chen po man betin ma se lo ta chuak le ngal chu tianin belai chuan zu san si chuan a dik lutuk a skills man te kha a dik lutuk ani I chakna ila nei that lai khan be borboro a rei chuanin I chakna te po alo hiamanga senior ji ero a chak tul tul don si tuna I theina zongjonga I be ngal ani chuan I hne theina chan sa sang lutuk tin zu san si chuan lo soi ve bok heti lai hian ji jiu chen po lo tal boi le in chutia tal boi lai chuan zio zio chuan a soring pathumna phoenix sil chu ron mang chu phoenix sin ji jiu chen aron beile don tia chuan senior ji chuan a sword mangalo vein ma se chu ti lai chuan zio zio chuan ji jiu chen chu alo sil heti lai hian ji jiu chen position theilovin zio zio chuan a flute chu ron ham char char boka hemi ria wang hian ji jiu chen energy po a in drain char char ma se senior ji chu ron tal chuakin a sword skills aurora judgment mang chuan zio zio lo tir phoenix pathum te chu alo that ngala chu thilan muin mi pui te pon aro pui hle mai tin an lo soi chuta ji jiu chen chuan a top ta e ti in a sword mang chuan zio zio chu a han bei ma se he zio zio taksa hi alem ni in clone mai mai lo ni chuta zio zio chuan phoenix summoning flute a soaring pasarina chu ron mang he thil hi zio zio martial soul true form ni in zio zio po a true form ma chuan ron in thlaka chuta a six soul skills ron mang le ngalin ji jiu chen chu a phoenix pillar paruk te mang chuan ron denga chu thil chu ji jiu chen chuan lo dan tumma se pillar rual chuan leilama chuan a tlathang hal chuta ji jiu chen chu pillar wang chuan che theilovin ma se chu thil chuan rei dei lo chu thil chu a sword skills mang chuan ji jiu chen chuan alo ti chheleng hal chuta sword fantastic domain chu ron mang halin zio zio pon a soaring pariatna eternal soul suppression cauldron chu ron mang anni pani te hi sparring mai mai mani se atak ang che in bayan nia he anin beina hian grand soul master level te po a han tluk phathuak thuak ani chuta cauldron manga a beina chu senior ji chuan dang zo lowin atlom zo ka chuan atanga chu chak lo na chu senior ji pon lo pomin zio zio po chai to chu aron ngai sakngal vat chuta chai to chuan zio zio bula chuan match thata ke nei ni I chakna te po alo pung hle mai tin ro soi chuta zio zio pon nakina minti du da le vei chuan ka tem tir veng che ka vel che ni mai ti in alo soi chuti lai chuan Yuho le u tong te ron kalin an lo phei pa chuan Yuho chuan a om zia chu ennom hu nom tak kan ron mai tina ni mo tin alo soi a hnu deuh chuan an ni thian ho chuan an hmalak le dan tur te chu an lo soi meka chuta zu san si chuan ni som chung lekin thil tam tak elo tok man ani mo Yuho tuna ti tur tharmin pele toro tin alo soi chuta Yuho pon ni som chung chu I see tuipuya ka oma ka hun luta ka khoral ani ma se chu thil chu a thalam le a chelam ani he ni som hun ol kan ya hian Sun Moon Empire chimlama kan kalang helai hmuna hin kanin lan ani chuan zu tianran pon pa ngai taka kan kal anga chu thil chu kan ti tur ani yang undead half dimension mangin Sun Moon Empire highway city kan beyang
hei hi kan next target chu ni e ti na lo soi chu tiang zelin Yuho te chuan sanglan port lamte an hmun pui sang sang chu bein ne na po an chang chho phei zel Yuho pon an ni zu tianran le zu ji chungai tuin Sunmoon Empire ichiat na tur ka local meke ti in alo soi Sunmoon Empire lampanga po zu tianran chuan haiwu kho puiet lu chia chimlam kho pui som pan hi te chu tuna chuan din hunter thonga an ding vek to aron be tu soul guide master group te an chan chin engma chui chu turin hulawem ni ti in alo ang pong pong mai chuta ma lo chuak bok khan chimlam tuipui kama khuwa te kha kan chia muna khuwa berte an nia kan hriat dan le rin dan chuan ninga chung lekin khopui som pani an rok lal ber chunga mi pui te rin na ti ngin tum hel pol an ninge yang ti na lo soi chuta zu tian ran chuan prime minister enge ngai dan ti in an prime minister pon ka ngai dan chuan he hun poimo taka hian kan lal hian aril ru so son tur ani lo an ni lampang chu thlipui yang mai na kan nor le tangai ani ti na lo soi Yuho te lampang lo lang le in senior bei chuan kan thora chu tha hle a ma se Sunmoon Empire mun pui ber ero kan la that hle ti in lo soi chuta Yuho chuan zu tian ran hlona pe tur chuan eng tik lai point kan that the ni ti kan hriat ti ranga yang zu tian ran te ro rel na mun pui lama po prime minister chuan thuaron nei le lalber an vai khan pol khat ve kan ni garing kan ram ri te chu nasataka vena nia van sanga thlok chi soul detection mangin kan ram chung zong ven ve kan ni bok soul guide master sipai pol reng reng marlam atanga chimlam wachet ngo thena dana omlo hrim ti in alo soi ma se pakhat zok khan chu tiang ani lo marlam le chimlam beitu te kha mithu hunan ni garing tui pui lam kong zo in kan ram marlam ram ri le I see mun hi he I see tuipui arctic ram votlu tukhi anin rina ania abo ruak po arab thlak le prime minister khan claimin lo chu sual dewani e jinglo empire chimlam tuipui long cholna hmuna tanga an lo kalani chuan tui finriat thuk lama kan chimlam tuipui helin chumi nuwa chuan tlanglam tuipui lam zo in marlam panin an kala kan ram tuipui lam helin marlam an vathenga ok city le dongning khopui te an la le a chu vele rang taka longa chuangin an ron kalna lama bok an let le a chu vele kan ram chimlam panin an kal le ngala ta chuan beina dang thlak le in chu thil chu an che dan ani ti in alo soi chu ta zu tian ran pon prime minister an thil tum tak tak chu enge nia irin ti in alo zot heti lai hian Yuho te lama po Yuho chuan zu tian rana hlau takin kan siam tur ani yang tuna kan beile tur hi Mingdu rising city ani yang ti in alo soi chuta ni chuan maklo ti hle in chuta zu san si chuan in dona zong an hena changmai la tun hi chu kan tilu tuk deuh lo mo soul guide master sipai tlem te in Mingdu an la ngot thei hi ka ring lo ani ti in alo soi ma se je chuan Yuho chu lo tran heti megla hian Sunmoon Empire lama po rau chu an lo la rel meka chuta pakhat pa khan kan sipai rualte an hnung tol hi an ni du ber khani ti in alo soi chuta an zinga tangin sipai lukol pakhat hiron pen chuak ve in chu pa chuan an ni hi jinglo empire emo heavenly soul ho tir ani nge yang chu wangin hetiang trikte nomlu tukhi an hai ani nge yang ti in alo soi ma se pakhat pa khan an hruai tu ber chu mi fing vervek takani don hi an ni hi rang taka kan ti bawanga yang chu tiang ani lo chuan hetianga che hian thil an ti chezui zelang amma sabera kan ramsum le pa in ngana ati ngingang a shimin kan lalnu chuan ne na changin ma son zela ke ni chuan a hnung lo vena kan tha te lo ti khauzel hi kan ti turania kan tran mun kan so ngai ti na lo soi Yuho te lam lo lang le in nan chuan ma se Sunmoon Empire te hian in vena tur thalu tukan la nei ti na lo soi chuta chai to chuan Sunmoon Empire te chuan Royal Soul Guide Master te an neya an ni hi an che chuak ve mai ngai lo chu wangin an chakna tak po tu man an shelo ti in alo soi chuta Yuho chuan an ni Royal Soul Guide Master te chu Mingdu kan chua san tir ngai ni chu ti in alo soi heti la hian pakhat pa khan Royal Soul Guide Master ho te chu arukin chimlama tirla kol pheyanga chakin melma te chu bei tirla an then 5 ek nuwa lo le tir le ro
tin zu tianran chu lo hril ma se prime minister chuan a theilovang royal soul guide master te hi lal ber veng tu an nia an poimo lutuk tin alo soi ma se an zinga sipai dang te chuan huai sen taka he in be na hi kan be ani chuan ne na chu kan chang theiang tia lo soin midang dang po chuan an lo pom chutia anin hel bob lai chuan zu tianran chuan thu lo nei in royal soul guide master ho te chu an ni be tura kal chuak turina tita heti lai hian Yuho pon royal soul guide master ho te chuan min be tumin min pan meka kan ruam manang chi ani tinan lo soi tuna hian Yuho te hian an om lo na puya royal soul guide master ho te chu kal tirin an ni hian an helanga chu ti hlan chuan zu tianran om na kho pui bul tian hai city chu an be don ani tian hai city lampang lo lang le in sipai ho te chu an lo in rem vel meka heti lai hian an ho tu pakhat chuan an sipai hruai tu hne na chuan helai mun hi uluk taka kan ven hi mangai ani kan hlo cham thiang lo helai mun hi an lo targeta atlu chele ani chuan an hnung lam kho pui te chu alang huang dona an tan chuan a ol sam to viewang tin a lo soi ma se chu ti lai tak chuan eng danglam tak chu hmuin Yuho spiritual ai po aron lang ngala chuta pon lam an en chuan dead gate tam lutuk tak mai chu alo in hong treu mai bok chuta Yuho chuan illusion mental obstruction chu ron hmangin an ni chuan anon bei ngala an ni in ring lo lutuk chu sipai hote pon an bei let man lo alo huma sa piang chu an thi ani ber mai chuta senior bei chuan an ni chu bei chil tura ti in bei ho chuan an vathlok phei ngal chu tia tang se kho an han che tak chu tian hai city ro pui mai po chu tlu che ngalin kho pui dang ang tho chuan aram chu ani ve deu ta der maya an thil lu nei ho dead gate chunga an ken lu lai chuan senior bei chuan tian hai kho bul hnaya luya chuanin deep silver anti thirwang le lu mai chu an siam chuak thina kan nei ta hi aro pui hle mai tin alo soi chuta Yuho chuan Lord Soul Guiding Canon Ball kha thil asiam nan po khan atangka tin alo soi he Lord Soul Guide Canon Ball hi atlang puin level 9 ani thina chuan a function dan po he Lord Soul Guide Canon Ball hi Soul Master 10 mang thein chuan ka na tan chuan soul angai nem ma level 9 ani na awang po hian avoi khat ka hi Soul Guide weapon dang the ain anabik chuta Yuho bok chuan utong bula chuan an go down zong ruak vek ula dead gate chunga thiar lut vek ro he kanin be na hmuna hianin royal soul guide group te anon thleng vat dona kan lo in saseng mananga yang tin alo soi our hearts beat to the city streets we began to feel the fire we rise like tall buildings as the chemicals they take us higher an nu deu chuan Yuho le utong te chu Sunmoon Empire lalram ram hnuai chuan lo omin utong chuan Yuho hne na chuan tian hai khopui go down zong kan rok da vek to khopui pona Soul Guide Master group la om ve te pon chet anon langam lo ti in alo soi chuta Yuho pon faith power chu lo feel chuta utong hne na chuan apoilo royal soul guide master ho te chu thanga kan o tir photangai ni tin alo soi two hearts running wild chulai hmuna chuan Yuho le utong te chu thude uren ronin ha damna hun chuan lo manga ma se utong chuan an bulvela nimte an che so mai ni ti amu chuan mak chu lo ti deuh hlek chuta Yuho chuan hlona an lan tirem ni eng thil chiang e an lo hlo ni lo an hlim zo ga ni ti na ro soi chuta an ni pani in chu thil an han bel chian deuh chuan Yuho chuan ngoi lokte he thil chu he feeling si Blue Silver Empire aura ani du mel rio he Blue Silver Empire hi Sunmoon Empire lalrama alo om renga ni mo ti na ro soi he Blue Silver Empire hi Yuho te tan chuan ro hlu tak mai hi ania achan po an u nau nu senior tang ya evil soul master hawin an kol reilu tuka wangin
a taksa chu poison in a hne meka thi mei thei din huna adin awangin tangia bloodline kai thole nan Blue Silver Empire hi an mamoni heti lai hian Royal Soul Guide Master Group te chuan Yuho te chêt na hmun chu an ron pan ve meka Yuho te hi an vanang chingmai angem eng tin nge chêt an lak le zel don van nei na in ngat top mayang仰望，穿越时光，日月沧桑，天崩地裂，为你守望。就算千年之后，依然不会把你遗忘。失去你的世界，我将与命运对抗。烈风从心脏中穿透，身披战甲，在千军万马的尽头。若马在指缝中遗落，我宁愿为谁感慨实现，还是我烈风从心脏中穿透，长生不灭人。